Kaihruaitu kan announcer leh Central yma President leh a thawhpuite, MZP President leh a thawhpuite, MHEP President leh a thawhpuite leh Myanmar kan unau hmangaih a, duhsak a, democracy pangngai a nih leh theih nana heti laia lo pungkhawm zawng zawng te Zoro General Headquarter hmingin chibai kan buk cheu a ni. Hei MZP President thusawi kha ka ring mai a, MZP Adviser ka nih angin Central yma President thusawi kha ka ring mai bawk a, yma member ka ni bawk a, chuan MHEP President Pi Muani thusawi kha ka ring mai a, min hring te nu hi MHEP member a ni bawk a, an vai khan an thusawi kha ka ring vek a ni, an sawi tha hle a ni tih kha kan sawi duh a, point pathum an sawi bak han sawi ve leh kan duh a, vawiin a kan sawi duh pakhatna chuan hei Zoro hi kan lo ding chhuak ve nawlh mai a, Zoro hi eng nge ni, eng nge ni tih hi han sawi ve zawk kan duh a, Zo Reunification Organization tih a ni a, kan hrethiam mai awm e. Khawvel hmun hrang hranga awm Zofate kan inlungrual a, kan insuihkhawm a, rorelna pakhat na hnuaia kan awm theih nana beitute a ni a. Chuvang chuan Zoram chuan kan unaute khawi hmunah pawh awm sela, Myanmar-ah pawh awm sela, Bangladesh-ah pawh awm sela, India ramah pawh awm sela, an thlavang hi kan hauh zel dawn a, an tan ke kan pen zel dawn a ni tih kha vawiinah hian kan sawi duh a ni. Vawiina kan sawi duh leh pakhat a pahnihna chuan hei Myanmar-ah kan thenawm ram ten harsatna nasa tak an tawk a, Democracy rama insiam chho mek a, hnehchhuhin an awm leh a ni a. Chulaiah chuan vawiina kan sawi duh pakhat chu kum 1966 ah Mizoram a buai a, Mizoramin harsatna nasa tak a tawk a, India sipai India sipaiin Mizoram nasa takin an sawisa a, Mizo mipuite pawh an sawisa a ni. Chumi tum chuan khitah kan unaute bulah Myanmar lama kan unaute bulah Mizo mipui tam tak kan tlan chho a ni, kan la hre vek awm e. Myanmar a kan unaute khan duat takin an lo enkawl a. An lo tuam hlawm a, vawiinah awm hlen tam tak an awm tawh a ni. Vawiinah Mizoram mipui tena kan hriat ve atana ka duh ka sawi dawn e. Kan unau ten harsatna an tawk ngei ngei dawn tih a chiang tawh a ni. An unau te hi min la ran vel ve dawn Mizoram mipui te hi. Chumi hunah chuan Mizoram mipui te hian kan lo tuam hlawm ve tur a ni a. An harsat an mang anna ah khan chaw kan lo peng a, buhfai kan lo peng a, mut bu te pawh kan lo pe tur a ni. Chu chu vawiinah hian Mizoram mipui hian kan lo hriat a ngai. Chu chu a point pahnihnain ka sawi duh a ni. A pathumna atana kan sawi leh duh chu tunah hian democracy nei let duhin Myanmar mipui ten nasa takin ke an pen a, kar khat chuang kawng an zawh tawh a ni. Kan hria tiraw? Khitah Myanmar ramah kan unau ten kar khat chuang kawng an zawh tawh a ni. Mizoramah chuan an unau ten hei vawiinah kan la pungkhawm ve chauh a ni. Nep min ti mai thei a ni. Myanmar mipui te democracy nih leh leh duh a ke pen tute vawiinah hian chah duh ka nei a ni. An ke penna kawngah hian tha thlah suh se, theih tawpin tang rawh se. Democracy an nih hma chu an ke pen khi thlah suh se. Mihring chu a ril a ṭam ang a chau ang. Ama ram tan chuan a ril a ṭam ang chu. A hnam tan chuan a nun a hlan ngam ang chu. Kei hi Elram Dinlian a ren phei ka ni a. Ka hnam tan hian ka nun ka hlan ngam a ni. Myanmar tan hian a nun a hlan ngam ve tur a ni. Myanmar tan hian i nun i hlan ngam ve tur a ni. Aw, in bulah kan lo ding anga, in sirah kan lo kal anga, in harsatna kan harsatna a ni ang. Chu chu Myanmar a awm zawng zawng leh Mizoram a awm zawng zawng te pawhin kan hriat a ngai. In ke bulah kan lo ding anga in tan ke kan lo pen zel ang tih kha a tawp nan kan sawi duh a ni e. Ka lawm e.